pakhat na he thlalak hi kumsang ni le pali a lak ni in Thomas Clan ta chung ko thlalak ani an then om no pangin alak sak ni in Thomas Clan ta chung ko hian an in lua thara hian thla an la a an thlalak hi alo chua chuan an hnung kong ka pui glass a chuan me cheruang am korfual var ha in chung lama ding chu alo lang ve tlat maya thla an lak lai hian in chunga hian tuma an om lo ti an tha chiang hle ani he in hi kumli kalta maya sak ni in chung kumli chung chuan chung ko som pathum lai main an lu mana reilo te bak an lu ngai lo ni a soi ani he an thil ton ang deuh hi he in lo lu ma sa to te po hian an lo tong ve nual ni a soi ani pahnih na he mi te nu pa zo te vul hi zan khat chu an uas room kong khar lam en hian a ram vak vak maya mu nei ni om tak khian angur chur chur maya apasa zo khian heti la hian thla hi alo la ani anu a thalak an han en le chuan me cheno pang ni om tak hi an uas room lu na kong khar a dar thalanga chuan alo langa thalak la hian hetiang hi a om lo ni in a soi ramsa te hian hring mu thei lo thil hi an mu thei ni a soi thin ani a he thalak hi social media lama an pui zo khian a upload a comment section lama chuan zo te hian he thla hi fia takin a mu wanga ram ani ang ti te zo te ram vak vak na chan chu khano pang thla kha a mu wang ani ti te in an comment na sa hle ani pathum na he thalak hi dakno a cheng pakhatin kumsang ni le pan hi a alak ani a he thla alak lai hian ru atla cher chera ti chuan tukvera dak in sokron no te hi thla alak sakta ani a thalak a han en le chuan he me cheno pang thla alak lai a om mi lo chu alo lang ve ta tat maya he thil he ti hun lai hian helai vela hian tuma an om lo ni in a soi an soi dan chuan kumsang khat zakwa somhni khan chung ko pakhat chu helai hmuna hian intihlim turin an kala kong nal ema wangin an motor chu kong thanga tlan liamin motor chuang zinga pakhat che adam chuang ni in an soi heta accident zinga mei cheno pang thita thla kha ni nge in mitam jok te chuan an ring ani helai hmuna vek hian nupa to khat te chu chol mangin an kala helai hmuna cholna in an siama chuan riak in zanlaya chuan pon lam atangin tukber dar thalang chu kudrap om tak mai hian aron khoin dar thalang chu aron thai kwal vel ni in an soibok ani palina he thalak hi mei che thian ho intihlim tura kalten an lak ani a thla an voi khat lak na chuan eng thil dang lamma thleng a om lem lo ma se an voi ni thalak na a chuan an din na bul thing phena mi pano panglo om ve chu thalak a chuan alo lang ve tlat mai an han en kola tuma an hu box si lawa an hlau le mak ti chuan rang takin hem hun hi an chu san ta ani an soidan chuan helai bul hnaya hotela thok nu pakhat hian a fapa hi hotela chen puin zan khat chu he mi pano pang hi a tho a zinga chuan an hu tareng reng lawa an zon vak hnuwa helai bul hnaya dila hian tlalhumin an huta ani he no pang athi atang hian he hotel room number 4 no pang le anu an chena thina hian thomak tak tak an tha thina kepen ri thlep thlep ri tele thil thlok voi voi te po an hu ni in an soi thin pangana kumsang ni le som pathum khan lowen sakiro ohio a cheng chuan ain lu a hran sat thu hi news channel pakhata a hrela he ina hian kumsom ni chuang a cheng to ni in asoya asoidan chuan a in lu a hian mei cheno pang a mu thina ma se chiang tak ero chuan a mu lem lo ani ome zan lama ta hian a closet chung atang te hian aron nui thin a ve en ero chuan engma mu tur om ngai lem lo ni in asoi he thalak hi sam azile ilak ani a heta hian he ina cheng ve me cheno pang thla ni om tak chu tukver dar thalanga chuan alo lang ani he in nei tu nu
in a han en chuan he nu nge hi ani ti in a soi ani he me cheno pang thla hi pindan a alut lai che ti vel tele khoi emo a akal liam lai che ti vel hi he in nei tunu hian a mu thin dan ani paruk na he thlalak hi San Diego a haba longchol na hmuna lak ani a thlalak a hmeichhe korvar ha le a papa hian thla an la a he nu pa hian thla hi alak sak ani an thlalak a chuan hmeichhe naupang korvar ha tu e zuan thlak tum ni awm tak hi alo lang ve reng mai a thla an lak hun lai hian he nu hi om lo ni in an soi he naupang pu thla tu pa hian helai hmuna an kal lai hian atunu ba khi naupang dang an om lo hrim hrim ni in a soi bok ani pasari na an hming tarlan lo nu pato khatte hian zan khat chu baby monitor an han check chuan thil dang lam tak mai an mutatlat mai an note bula chuan note pakhat lo alo mu ve tat maya fa pakhat chi an naya midang tu ma chen pui an nei box si lawa mak an ti hle ni in an soi apasa jok hian thla hi alo la a ti chuan an note room a chuan kalin an ve en fia chuan engma phei chu an hulem lo ma se note room tuk ver zong zong te chu lawin hong vekin an note an mut san don hian room tuk ver te chu an khar tha hle ni in an soi ani